Ka channel lo thlir thin tu te in zawa in che bai le vek ule tlema ka boi ve dewa wangin video thar po karon nei lok theilova te chuan tun ruma hian tuk chuak chungchang le tuk chhuah chungchang hi han sei fi ve tha in ka hria a hei tun tin huna chuan Mizoram ah hian tuk chhuah ti hmang hi tam zawk kan ni in ka hria a ka lo chhut ve dan le ka hria thei china chuan amai ro chu tuk chhuah ti hi tongkam dik lo zawk ani a tuk chuak ti hi tongkam dik zawk ani ti kha kan sei masa anga ti chuan adik lo dan khanan sei fia chho don chuan tuk chhuah ti hi adik lo dan kha sei fia masak anga in in kan hria tuk chuak ti adik dan kan sei fia ma in tuk chhuah ti tongkam hi adik lo dan tha thiam tur chuan zing le tuk ti hi thumali nang tak om zei nang deuh thaw ni ma sela in an lo na lai man kop thumuna man thei lo na lai ang che hi kan hriat fia kan hriat chian masak ngai ni in ka hria a ti chuan entir na han siam ta ila khoi tu te mo kha khoi emo an zin don ta a zing kar an kal don ta a ti chuan zing chhuah nuam u te kan ti ta a kan ti thei ta a ti chuan tuk chhuah nuam u chumi a chuan in tuk chhuah ti le zing chhuah kha tongkam thumun dik anga alan na chin kha lo mani chu amai ro chu tongkam danga an mang le don ta ela zing chhuah nuam u ti aya khanin in zing kal don ani mo te kan ti ta a chu in tuk kha han mang ve le ta ela in tuk kal don ani mo chu ta chuan aron tuk ti kha adik lo dan kha aron pan kop thei a zing ne na tluk puya man thei lo dan kha aron lam chiang tran ta a tin zing kara tu mon soi soi kha i tok ta a i zing kan ani mo te lo ti ta a khata ko han tuk kha han mang ve le don ta ela i tuk kan ani mo chu adik lo de hu to mai ni a chiang sot mai ni tin zing thingpui in nuam emo zing thingpui in don ani mo te kan ti ta chumia po chon tu kan mang le don ta ela tuk thingpui in don ani mo adik lo hu to mai ni khami atang ringot po khan zing le tuk in an lo dan hi chut thiam chuan chut du chuan a chiang chho em ani chu wang chuan tuk chhuah ti hi chu tongkam dik lo ani ti kha lo hrama sata ila trying kan hria ti chuan tuk chhuak ve thung ero hi chu thumal ani a sapina good morning anti tlukpui thumal kan nei kha ani ve thung ta ni mizowa chuan tin tuk chhuah nuam ti hi a hmang thin tu te hian zingkar kan thaw hlima tanga choi khama na thoka chuak tur te ni lo le zingkar a chuak tur ang chi zong zong ka tiang du sakna in hlan nan khan an hmang ta vek thina tuk chhuah nuam ti tu te hi chuan hei hi adik lawan man dan po hi tuk chuak nuam ti ero chuan zingkar kan thaw hlima tanga choi ma te po tiang khoi mo tu te mo ne na kanin mu sak ber te khuma tang kan tho chuak hlim kha tiang zong zong kha a huama sapina good morning antinang chi tan khan kan mang theia mai ro chu choi khama le zingkar tu te mo na thoka chuak tur han thla nan du sakna ang chi tan kha chuan tuk chuak ti hi chu kan mang ve ngai lo ani ti kha khalai ain an lo na lai kha han soi chiang le ta ila ti chuan azia dan thu a hian tuk chuak ti hi chu zia zom tur ania soi tong khan thumal liao liao ani a amai ro chu tuk chhuah ti kha chu chuak lai kha awa ti danglam a modify ve thei to lo ni naun thumal ani wang khan chu wang chuan tuk chhuah ti zia zom hi chu adik lo pang maya tin zia hran don chuan soi tong khan zing chhuah nom tu te mo du sakna tongkam anga ta na kan man don kha chuan zing le tuk kha ai nang thei to si lo wa tir ma kan soi ang khan chu wang chuan tuk chhuah ti hi chu tongkam dik lo ani ti na ani a tu te moina tuk chuak ti an hriat fia tok lo wanga anon cher chop ni te po in alanga ti chuan ani leng tin nge zinga chuak tur te chutianga ana to ka chuak tur te chen tin nge du sana tongkam kan hlanang kan ti chuan zing chuan nuam u kan ti ba ka na thon nuam u te po kan ti theia ka tiang khan tongkam dang khan du sakna ka chu kan hlan theia chu wang chuan tuk chhuah nuam ti ang chi kha chu man adik ve lo ani ti kha lo hra chiang ta ila ti chuan grammar drama chuan tuk chuak ti chu noun thumal ani a zing chhuah ti chu noun le object chuak modified form ti danglam verb thumal in kop kha ani a an man na zirin phrase rang rang ani thei ani tuk chhuah
zia zon chu man thei lo kan ti to kha dik lova enteran lo jek sang don ta ila tuk le chhuwa kha jing chhuwa ti nang khan ang khat angin lo mang don ta ila tuk chhuwa ti kha chu ti khan zia than ve chuan adik thei ta si lowa chu man na om lo kan ti to kha ani a ti chuan khati khan tuk chhuak ti dik zok dan chu tuk chhuwa ti man lui du tal ril ru kan pu ni lo chuan adik zok zia kha chiang to hle in ka hria chu wang chuan ka video lo en tu te hi chuan tuna tang chuan tuk chhuwa nuam u ti to lo in tuk chhuak nuam u atiang zong khan tongkam dikhi mang to ila a tha in ka hria chu te chu ni lo chuan kan tongkam dik zok tun ma tang kan pi le pu te ponan lo man ngei tu nia lang hi emni ti aya ami kan man chawang hian aboral chawma yang ti kha a lo oma chu wang chuan tuna tang chuan tuk chhuak nuam ti hi lo mang zel to ila lo mom ngotang a thang ngotang kan mi zo tong kan hum hal na kong poimo tak ani don ani